Indiaram sarkar lai puin thingtlang mi te mason nan Indiaram puma National Rural Livelihoods Mission hi Ministry of Rural Development kaltlangina kalpui meka Mizoram apo Mizoram State Rural Livelihoods Mission MzSRLM hi Rural Development Department hnuaia kalpui meka ani he mission in tumber chu self-help group member me chiale an chu ko choi kana eizawnna rin tlak le mason na chin hnathawkzawk nei tura an thiamna le theihnan ti hun ani he mission hi Mizoram puma kalpui mek ni in district som pakat huam chunga rural development block som ni paruka malak mek ania thingtlang mi hriattur ka theihnan ti pung turin me self-help group din ania he mission hnuaia self-help group member ten eizawnna chi hrang hrang an kalpui te chu ro manifel faizok siam puin ti changtlung chhok mek ania heng self-help group te hi athawktu MzSRLM staff ten enkawl mek ani tuna hian Vawk Vulh te hlawkzawk Lungthu Pathumna management Vawk enkawl dan kan zirdona hemin hnuaia hian chi hrang hrangin kan thena he Lungthu Pathumna hi soitura tam ema hemi aringot po hian episode thum emo alo chuak dona ni achan chu hei technical thil tak ani awang hian soilo theilo atam ema wangin hei po hi atam dona training a lo ngai thatu zong ten uluk le fel taka uluk taka in lo ngai thak turin le in zir turin kan soi dona ni he en kolna management kan ti hnuaia hian Vawk farm le Vawk Vulh te tana kai hruaina thil pawimawh masa kan suanga chumi ba ka chuan Vawkpui enkawl dan pawimawh takan sei dona Vawkpui enkawl dana hian Vawk rai lai arai lo Vawkpui no hruai lai enkawl dan le Vawk no te piang hlim enkawl dan te kan sei bok dona ni tin chu ba ka Vawk pachitha tu tur enkawl dan te Vawk tal tur enkawl dan te vaccine le deworming biosecurity adam lo enkawl dan te economic and record keeping Lungthu Pathumna hnuaia hian Vawk rai chungchang po kan lo sei dona ni thuna Vawk Vulh turte farm nei turte tana thil hriattur masa hi han soi doni la hei pawimawh hle maya farm le Vawk Vulh te hian hriattur masa hrelowa kan lu chil ngot hian hlo chamna atleng the ni ti kan hriat angai Lungthu Pathumna hi pawimawh ber han ti doni la lungthu dang lo khan chuan hlawthlin na thleng thei chuang lo ti po hi kan hriat angai ni chu wangin he mi hnuaia hian Vawk farm nei tu jan hriattur atam tak ti ria in farm nei tu te ta hriattur masa han soila farm kan siam dona Vawk kan Vulh don chuan kan farm siam tur khan tuilak tur omem entinan connection mei ni lo thal tuana tuitere te tal ho theihna tur om tur ani kha pawimawh nge tin electric harasalo le tlom zawka po mei tura omem ti kha kan rebok turani adang le chuan kan farm emo kan Vawk Vulh na kha motor kong hlat turani lova kan farm kha motor te talin thleng thei turni chu achan chu Vawk kan lo vulanga cho tur phur thlen reng angai dona chutan chuan ol samna le poisa sen tamlo nan kha atul em ani ti riat turani tin kan Vawk farm Vawk te kha ek ti ralna khoyange luanang thlai tan kan siam donem kha hriat lok bok turani tin Vawk kan vulna le Vawk farm kan siam na hi wangtlang tan an hok turan lova khotangin an complain na munna Vawk farm mi kan siam turan lo ti hi kan hre turani Mizo society chuan
chen om kho veng do apoi e a that lo zia a kan hriat to kha chen om kho veng in rim chi an ti chon apoi em a avok nei tu chon rim chiai lo ti ni lo pon khotlang in rim chia noksak an ti chon apoi em in ti ka hriat tur ni tin nakin zela farm ti len thei zel dan na tur kha au mem ti kha kan farm nei na tur kha kan farm kan lo tliong kan lo tui zela ni a kan farm kha ti ra vawkpui panga lek le atal tur som kan volani pon nakin zela tuang taka kan ti a kan pun zel the tur vawkpui som nga matal te somli te kan vol the na tura a extend the tur kha chu a om tura ngai ila tin kan farm om na kha khuwa atanga ngai lutuk le halutuk ani turan lo ti hi kan hre turani a hlat lutuk chuan kalvel na le thil ti reng kha hara fal lutuk ani chuan tui a hara a mizo ten kho har kan ngai the chi lo chu wangin farm kha halutuk kha thalo bokani ti kan hriat angai bokani tin vawkpui pani pathum pali panga chu in bula noksak lo pon avul thei meya tuipo connection le choi chopon ati thei mai ani ti hriat ti tur amai ro chu vawkpui som chin hi chu kan soita kang khan tui electric khatiang zong kha amasa in kan ngai tu aturani ti ka hriat turani tin vok in kan sak dona ngai tu atur masa te he hi hriat angai khop mai vok farm kan siam dona vok in kan sa dona ngai tu atur masa kan ngai tu alok lo chuan thila fam kim theilawa hlo tin a har em ani chu kan vok in sak dona kan ngai tu e turani tin vok in sak na tur chu a hu le lum lutuk a vot lutuk turan lo ti top mai tiang tin panida chuan ni kang ni amunem turani ti kha kan hre turani tin amun kan sakhan a in kha silfai nuam tak turani ti kha kan hre turani ahman ruwa kan man te atlo turani a chan chu thing chetak tak te kan mana khatiang ni chuan kum ni khatle ka lo chia kan repair na tur kha aboi thak to em avok kan da to chia chu wangi kan man ruwa man te kha atlo turani aman ro man tur chu nakina kan la sei don nia vok in po kha kan lo vul thei zel chuan extend thei tura ruwa man turani tin vok putan kan vokin sakha kalvel anuamin vok enkawl anom na turin kongka le hankal kwalvel na turka rem chang taka buatsaih turani ti kha hriat turania heta hian mani ngai dan mai ni lo mithiam te rona tha farm kan siam don chuan ano nei na engjat nge niang ti formula hi om veka vawkpui som kan bul chuan ano nei na le ala khranda na tur ti vel zong khangai tu ngal vek angaya chu wangin khangai tu ma sak bok turani tuna chuan vawkpui enkawl dan kan soi dona vawkpui enkawl dana hian kan tumber tur chu sum tam kan la lut dona ni awangin kan ngai tu hi afim khur em tur kum khata no voi ni emo voi thu memo kan nei tir nge turani apa ngaya hian enkawl lova mizo vawkpui kan vul pa ngai hian kum khata voi khat le chan ve po hi kan nei tir hei theilo ni ti hriat turani voi khat le chan ve chuan ano nei kha atlem bok si chuan a hlawk theilo ni ti kha kan hriat turani kum khata voi ni voi thum kan nei chuan no nei tam bok si chuan hlawk takin vawkpui kan nei thei don ani chu wangin vawkpui enkawl dana voi thum voi ni la chan ve kan nei ti don chuan uluk taka tuna kan thu soi hi lo ngai thaturin ka som choni vawkpui thandan chi than kan vawkpui tha tu tur thandan chi than kha kan se to khang tes kan zoma kan lo vul chuan athang du in no te po nga tura ngai tai la chuta chuan voi ni kan zir tang hian voi ni tanga voi thum nei thei nge tura kan zir lai pas turin kain be se ni
dan pa ngaya chuan ano te lak thana tanga achi kan pe khi thakhatte ni somni te ani thina tin arai hun chung hi pathianin a siam dana chuan ni za som panga thathum karthum nithum awal samjongin chu ni tang puya tin ano huai chung hi mizawin kan ti dana chuan thangni ni somrukani a khati ni chuan ni zani le panga don lai khania kum khata voi khat le achan ve anei tokani kan ti fu chuan chu wangin kha kan du tok lo kan ti kha voi ni le chan ve tang voi thum kan nei don chuan dry period kan ti hun chung kha kan ti to yanga ya tin pathian in a rai hun chung ni za som panga ati kha chu kan ti toy theilowa kan ti sei theilu tuklova amai ro chu har satna to chuan kan nei tir the ni ti kha kan fiat bok tur ani chumi ni chuan kan lo ti toy chuan ni sari chunga hurtir nge tur kan ti kan zom chuan tin arai hun chunga tu ni za som panga lo ni a tin ala khan hun hi voinia kan zir hi a pum pulhuma kan zoma kan pas thei chuan ala khan hun hi alo bera ni som lia ra khan ani chuan ni za som ruk vela kan pe chuak thea chumi ni chuan kum khata voi ni le achan ve po kan nei tir the ni ti kha kan riat atulani chuta chuan dry period anola khana tanga a hur le chungkha ni saria kan hur tir dan tur a hur dan tur tu na hian kan zir don ani chu kan zir zo a hian kan Vawkpui te chu ni sari atanga ni som chungin kan hur tir nge dan tur kha kan feto ngal tu kan zom ngal to turani thingtlang kil bera tang point ati the ni ti fiat turani vok hur ol tir dan hi kan soyenge vok no te kan lak ran nia khan Vawkpui cho kan petur lo ni le ngin jing le tlai cho kan petur an lo wa tuyo cho tlem kan petur ani tin vok no te kan la khan ma po le Vawkpui hur ma ti kan the tur ani tin flashing an tia Vawkpui ano te kan pek kan da han tanga a cho pek da ni na zir ngai ani la khan nia pek lo tur ani a chuan la khan ni pek lo atanga ni khata tang khan kejili jinga kejini tlaya kejini tamtok thatok kan peka ni ga chungvel kan pe khan alo hur nol the ni ti kan riat tu ri tin chu ba ka kan vok tela khan nu kha kan Vawkpui chu vok dang nen atal ture mo apui dang nen mo nin hi khat ani khat lek po kan da khan an lo in nek luma an lo in nek ka tang khan a chul kha lo che a chuta chuan alo hur or lem emani ti kha kan riat tur ani tin a thei chuan kan venga vokpa kan in bulvela alo kalani chuan I rim ti turania a mui le mui ringot poka kan in de tir chuan vokpari malo riat khan a chul kha alo che vele a hurmani ti kha kan tur ani tin kan venga vokpa in Vawkpui dang apola avar alo chuak luk kha kan lak thei chuan kha pon che thiang hi menamo paper thiang hi menamo kan funanga kan vok no te lak khana a Vawkpui kha a kuanga kan danga a pachirim a riat khan a chulo che a chuta chuan alo hur ol thine ni ti kha kan fiat turani tin cho kan pek lo atanga tu ka chotam tha kan peka khan mineral mixtures kan ti a mimfa te a minamil ti te atam mai a phut chi kha jinga thir fian ni tlaya thir fian ni pe ira chu ni so ma ni sari vela apui kha lo hur nol theni ti kha kan fiat turni chuta chuan za somria chu Vawkpui thapa ngai chu an lo hur the thini ti ka fiat tur a mai ro chu Vawkpui dang dai deu ho kha za somriat ni lo za som ni lo hur lo anom chuan khang ho kha chu kan ti dan tur chu vok hurna a tablet mo a capsule mo kha
nili chung vel kan penga chuta chuan mineral kha kan pereng bok nga chuta chuan alo hur le nol thia bak kha chuta la hur le lo ni chuan injection chi a hur na injection mi thiam te injection tira doctor te mo rona chu kan injection chuan alo hur le nol thia chumi kan ti nuwa po alo la hur lo ni chuan kan Vawkpui kha min hektu ani dona wangin kha chu vok lian tak in chi som li panga som nga don lo ni to wangin kha chu rang thiang bera to taka adang cho atan hriattur ani ti kha poisa tan tir tur ani ti kha hriattur ani chu a hur tir dan kan soita khan ni saria chuan lo hur nge tura chuan ngai ila alo hurta a engtinge a hur lo kan hriatang ke chuan alo om hle theilowa alo zuang chena bidang vok dang te a kuang te chiat tuma tin vok khungna po a zuang kai chang ara ka azunga boka alo ui thut vung boka tin chu ba ka aza mo alo liana alo sen thinani tin bol hlo te po alo te thinani ta hian zona tam tak om theya tuna kan soi a hur lo hriat na a khan a vai khan voi khata vok pakhata alang vek lo tir turani atang chuan aza mo po lian vak loin thadiu na hur theya atang chuan bol hlo talo pon a hur thei ti kha hriat turani a chu wangin alo hur to nga kan hriat chuan aza mo kan kewanga a chung var thin kha alo sen turanga a sen dang lampang alo ni khan anute kan chu langa ta khan alo tu yanga kha chu a ka hunani ti kha kan hriat turani a ka hun le a pol hun naya thaber chu atang pui chuan a hur ranan ni thum ni jinga mo tlai mo hi ani a heta hian vok pol non tir chung changa hian vok hnuaia koutur hnuaia harsana ma chuan ni khata voi ni pol tir jinga kan pol tir jun tlai kan pol tir le poi thaviawa tlai lama kan pol tir ni chuan jinga pol tir le po a thaviau amai ro chu kan ramte a chuk chawa hatak takani wangin a hur hun dik tak kan pol tir chuan voi ni hi ngai chuang lo chu wangin anei tu ten kan injir tir na khan a hur hun dik tak a pol hun dik tak kan pol tir khan voi ni pol tir ngai lawa a hun dik tak kan pol tir kan no te atam du ani ti kan the turani tin thil pakhat kan sei belanga vok no te a hian apa hi kan du deuh leka entin ngai apa kan nei tam tir theang ti hi hriat thei ani a vok a hur lai rau rawa a top lampanga kan pol tir chuan Vawkpui hian apa anei tam du ani ti hi hriat a thave amai ro chu apa nei tam kan du lu tuka atlai lu tuka kan pol tir ro chuan alo hurnon le theni ti kha kan hriat angai ani apol hun tur dik tak kan ti hian ano te atamani ti kan hriat turania amai ro chu apui khan achi alo ti chua kha ti tlem hrim chuan apol hun dik tak engang po di se panga le ka lo ti mo pathum le ka mo apui chi alo puak chuk thini chuan no te anei tam ngai lova a hun son mala no te pathum pali le ka chuan kha Vawkpui po kha Vawkpui tan thalo mel thadeu eat om deu nu te tam deu zai dam deu po ni se i Vawkpui kha arang thiang bera vok no te nei tlem chi ni chuan i pai chua angai ani ti kha kan hriat tur ni Vawkpui hi eng chen nge eng tia upa nge eng tia re nge kan nei ti rang ti zawna tama khowela po zawna tam berte jinga mi ni a heta hian chon khoweli na an ngai tu na chuan vok hit thatak tam tak anei chung chu nei tir turani ti ania ma se an lo upat deuh chuan vitamin te cho thadeu te a pui hi chu an ngai ti hriat turani vok alo upata ano te a hruai dam meu to lo hian chuan pai chhuah tur ani bok ti khani a Vawkpui voi nga voi ruk anei hi awang lai ani an ti a hei hriat tur mi tam takin a chhula chaw to pai chho hun to ti a ano nei ti lo tal mai an tam hle chu wangin hei hi o yom em ani ti ri a uluk taka zir chian tur ani ti kha kan hriat tur ani
heta hian vok hur hun chung changa po hian kan vok vul azirin kan vok kha apui tlin hun hi ai lang lova atang puin zo vok kai lampang chi reng reng hian hurola sa vok kan tiang chi abrit tha ho hi tharia ta tang kum khata te an hurani ti khachungin khata khan anei tu te pon chopek dang kha kan thetur ani tin adot le chuan kan vok kha alo hur tangeya achi kan lo thuna apa kan lo ko ta a hi chuta chuan Vawkpui in no te apai hun chungi niza som atanga niza som ni atang puya amai ro chu a eng lo bira chon niza som panga na hi anei huna kan ngai ani hei hriat ol dana chuan thathum karthum ni thum chung apai ani ti hi kan hriat tur ani Vawkpui niza pakua ai atlema no te hin chuan enkawl dam an har he ti po hi kan hriat tur ani chu wangin kan Vawkpui po niza som pakua alo pai to chuan a chunga no te thiamo a no te lian lu tukin alo kal chhuwa na tura chhura tanga lo kal chhuwa na tur kha adang ani thia chu wangin mi thiam te ko to turania atang pui chuan niza som paruk a thlen to hian chuan tunlaya chuan ano nei na a veitir mai hi a him bera a chunga thi anom lo baka tin adam te kha an har thaboka apui kha achak bokani ti kha kan hriat turani chu wangin arai lai chopek dan kan ti kha apoi mo emani ano ne ya po arai lai a chothatak kan pe ka calcium ti te kan pe ka thil dang vitamin kan pe khan ano nei kha anuamin apui chaka ano te po an chaka apui pon nu te anga ani ti kha kan hriat turani Vawkpui rai kan poltir kan ka tir kha afuem ti rai nge rai lo hriat tir na ol ber chu atlom bok si chu kan poltir atanga ni som pakwa som ni khat nia ahur sign lo hur lem ti kha uluk taka en turani chu ba ga chuan kan poltir atanga ni som thum pakwa som li khat nia khan ahur nge hur lo ti uluk taka en le turania chuta chuan ahur lo ne chuan kan Vawkpui kha arai ta ni kan ti phot turani amai ro chu ano nei thenga hur si lo ano nei don nia no nei turang taka busual anom theya ma se adul po phai le vek si khang khaw ma khang chu za tem ten nia khang kha chu vok van duai kan ti a khang kha chu siu do praknan arai der kan ti kania khang kha chu alo lian to thau boka rang theiang bera kan vok dang te chom nan poisa chantir vat turani ti kha kan hre turani chu ti ni lo chuan a choi te khathum kar thum ni thum kan chom thon to kha ka poisa chantir vat turani ti kha kan hriat tur ani tin alan dan atangin adul alo puara antu te mur alo ko boka khang kha atang puin arai le rai lo hriat nan a ol sam boka tin thil jang ka nga chuan ultrasound doppler test khatiang chi ran kha arai atanga ni som ni panga ni som thum ti a khatiang khol khan a en theya al no te lungthu te tin alai hriatanga thisen chik hriatang te nia ma se kha ka chu khol to taka ngaya mi thiam bi ten an enangai kha khana kin huna chuan Vawk Vulh kan lo changkan rel chuan kha po kha ati thei tho ani ti kha kan hriatanga ya tin arai le rai lo anei nai to ni som sari ni som ria ni som kwa chuan an nu ten nu nung ber dot tua amuta ngoi renga om lain kut thain han dekila han demila zoimuangin ano te che a hriat thei ma se ano te thatak si a che hriat thei mi lo po om thei tho ti kha hriat turania a che hriat lo wanga mangan tur ani chuang lo ti po kha kan hriat angai ni
จุดาชวนอะไรไล่จบเปกดานเขียป่วยมั้ยมันนี่อะไรไล่จบเปกดานจู่ๆอลซ้ำเตอินกันหันสวยงากันโปลตีรัตกันนิสมลีเท่งกับจูกันวกจบเปกปางไงคอนเซนเทรตไว้วกโจอาเซียมซากันเป็นอีจวนจีงาเกจิขัดลายาเกจิขัดเปกค่ะอโตกันนี่กันโปลตีรัตกันนิสมลีเท่งจูจวนจุดาจวนนั่นเทจวนนิมนาเทโปอันตรำเตลเตียดเวลอันตรำเตลเจงสมทุมเตียดนี้ตินอาชุนโจอาโมเปกเวค่ะอปอยลวันนี้ตินนิสมลีปะขัดตระนิจัเทงจูเกจินี่เลอจันเวจีงะเกจิขัดเลปาวขัดลายเกจิขัดเลปาวขัดเปกตัวนี้กันวกเจรนี่จวนจีงะเกจิขัดเลจันเวลายเกจิขัดเลจันเวกันวกปุยท้าววักเรานี่จวนเปกตัวนี้นิมนาปกเปกเตลเจลอัฐานีตินนิจาปะขัดตระนิจาสมปฐุมขจูอาโจเปกเหียมเลตัวนี้นิขตาเกจินีจีงะเกจิขัดลายเกจิขัดเลนิมนาเปกตัวนี้ขตาขันนิมนากัดเลมอวรเดวเปกอะไรนะจูเอกข้าเรานะตัวนี้นิมนากันเปกจนเอกกันเนมังเราเปลี่ยนนะตัวกงอาคารเอกรู้ตะกินันโหเรานะตัวนี้เปลี่ยนอันไหนเอาละตัวนี้ข้าเอกเนมนะตัวนี้นิมนากันไปบกตัวนี้ที่กันเสตัวนี้อันนี้จะสมปลีน่าชวนอันไหนโดนนี้เวลาชวนโจเปกเราตัวนี้ทีนี้มาเสียจากเวียวชวนเฟียนปุยนี่ขัดข้าเปกไม่ตัวกันเปกตามชวนดูละเราปัวรังอันโน้ตเวนักันฮาร์สนะเทงเตนี่ที่กันเสียร่างไงนิมนาเปกเตลข้าเสียเร่งตัวนี้อะไรจังนิสมรุกนาจังเข่งฮีดวดตัวนี้ฉันเองที่จวนตัวไลท์วิตามินอันนู้นตุยตำนะชูลจากนักกันที่จงฮีวิตามินกันที่เล็กแคลเซียมฮีนี่ไม่ยากเฮงจงเห็นชูลที่จักบอกอันนู้นตุยที่ตำที่ขัดเฟียตัวนี้จู่อะไรเวลีจังเปกตัวปนเรานิสมรุกนาเวลจังเปลี่ยนเข่งปนนี่เราคีตะวกโนเตกันลากครันเข่งค่ะเปกตัวนี้ข้าปุยโมมันนี่อะไรลายข้าวิตามินเละจดชัดโตกิเปกจวนโนเตข้าสมปลีไปจวนข้ามีชัดตกิเปกจวนโนเตสมปลีข้าชัดตักจักตะกินอะไรกันโนเตตัมบกังไม่รู้จู่จอมดานข้ามีอย่างนี้แล้วว่าจีนขัดเร่งอีเปกอะไรเละอะไรขี้ตะโนเตแค่ป้าไงเปกจวนก็ชูงานโนเตขานวิตามินเละโจปุยที่เช่นจังสับไลขันคำโลวางินวกโนเตสมปลีโปไปเชล่าปังอาโมอารอปินเราชัวกังจู่อิงวางเงติจวนวิตามินเละโจอีเปกเนตกโลวางนี่จู่วางินวกโนเตปังอามันจู่เองจะเงกันติจวนตัวน่ะวกโนเตสังรุกอันนี้ตัวสิงขัดเลสังสิงนี่เลสังสิงทุ่มโดนอีเหล่านี้จู่วางินอะไรลายเฮียนเราเบระวกปุยตันวิตามินเละจดทบิกตันเจงสังขัดเซนฮีพัลตัวนั้นงดจู่วางินทัดเจียเฮียจวนเจงสังขัดไม่พอนี่เราไอตัมปอสังฮีวกเตโนเตปขัดมันปอฮีปุยดวดนั่นนี่นั่นบางนี่ที่เฮียจู่อีดวดจวนเจงสังขัดที่อยู่จวนสิงทุ่มค่ะเซฟันีที่ค่ะเฮียตูอันนี้อะไรจะเปกดานฮีอุลุกตัวที่ค่ะเราเจียงจะตินโนวันนี้มาที่ตัวปอยโมเดวจูโนวันนี้มานี่สมปลีพาร์ดัมโดยเปกตัวนี้จิวโมหน่วยโมตัวนี้ตินโนวันนี้มานี่สมรูลหูโลจิวโมก้าเจียมค่ะเปกเงยตัวตินอันนี้มานี่สรีนี่พาร์ดัมโดยเปกเละตัวตินนี่ถุมนี้อันนี้มานี่ถุมนี้ตั้งคัน
อันเอาปุยจะเบกเตรียมตัวพาร์ดำโดยเละรูลฮูดข้ากันเป็กนะฉันจูอาปุยโนในไลโนไปไลรูลฮูดเราไปจวนอันโนเตะขานตุยอักลเทียโนเตะนี่ไลเราสินขานวกโนเตะกรูลฮูดินอันโนลุมเทนี่ที่ขัดเทียตัวอันนี้จูวางินพาร์ดำโดยไปอาปุยข้าพาร์เราจวนอันโนเตะอันเนมเสียเราพาร์จวนนัสตะกินอพาร์วางินอันที่ปุกเทนี่ที่ข้าเฟียดบกตัวอันนี้